Pathian tu thiang lim ilo chirangu chanchin tha Mathaia ziak bung som pakhat na sang som ni pari ta tanga som thum thleng ilo chirangu Nangni thogrim le phurrit phur zawngte u kan hnênah rawh keiman ka chawlhtîr ang chu ka nghâwngkawl bat ula kan hnênah rilru thuhnuairawlh le rilru inngaitlâwm tak kani hi tichuan in thlarau tan chawlhna in muang ka nghâwngkawl chu a nuama ka phur pawh a zawng ani a ti a ka nghâwngkawl bat ula kan hnênah rilru a thu thiang lim kan chiat hilalpan kan zavai tan malsom ro se amen tuna chang karon chiar chawata Mathaia bung som pakhat chang som ni pariat le som thum in kar thu hi thular le thupoimo tak mizorama chuan kan riat fo mitam tak poin kan sermon fo le la sermon ngai lo te poin mi sermon kan riat fo ani ang ti karinga lali Isua thu soi ani a thogrim le phurrit phur zawngte an hnênah lokala chawlhna an hnênah ta muturin min somna ani heta lali Isuan thogrim le phurrit ati te hi taksa a thogrim le phurrit te mai ba ka emo chuai ma po chuan sualawanga phurrit ni in ria lungan le khom na tam takina atlak buak sual phurrit na ti khom chimi tere turin theito banan suwa chirang rangin until the chatte le engimoa sual phurrit ti botuman beya an phurrit chawng na musilo te hnênah an hnênah lokala phurrit chawng na ama changa muturin a somna ni hemi karon chiar chu changa voinia kan lo ngai to zolata na kan do chu ka nghâwngkawl bat ula kan hnênah rilru ati hianiam mithen kha chuan in hei hi lal Isua Krista Sikul khavel zonga Sikul thaberle ropui berani e an lo ti thinakha ani a lal Isuan ka nghâwngkawl bat ula kan hnênah rilru ati hi nghâwngkawl bat chu an hnênah in tulut an hnênah in commit tina ani a chatianga an hnênah in tulut te chu a lo zirtir thina Isua zirtir te kan lo ni don tina ni chu discipleship thu lal Isua disciple ni dan thu te helai thu hianin min ko mu don ani hei khovela hian khreomna le harasat na mang an na tur lo re reng kan lo lova hemi kan khreomna le kan phurrit phurrim rima po hianin pathian thula min thrilangin lal Isua Krista nei tu ni hi ani lo thlang lutoka tir ko peter chuanin in mang an na zong an hnênah pero anin angai to si thin chewa kan phurrit zong achunga ngat turin min te ani min ngai saka min ngai to thin awangin tin thlarau chandam na tan sual phurrit ni kan in riata misual boral kan ni ti kan in riat hian mani inti that kan tuma nima sela kan lo thatak tak thei si lova Christian vanram kon so kan mong mai khanin mission in reto si lal Isua Krista a chawng na le a chandam na la chang si lo chu khavela phurrit zonga phurrit feom ber sual phurrit phurin an chawlhna ni
Amaro chalali Isua Kristan hnênah kan sual phurrit nen kan lo kala an hnênah kan lo tlu chuan lai na sayangin Calvary tlanga phurrit abova phurrit alumbo thinani Christian vanum kong so po Christian khan cross mun atlen vele anung zanga phurrit ni tin santina ma ti omati mangang thin to akha alumbova cross noaya thana khor khuruma chuan lumbo lenta ni ti kan hmu kha lali son kan hnênah lo kalula keiman ka chawlhtîr ang cheu lali Isua Kristan hnênah tluk lo hi kan phurrit rang phur me katan chawlhna ni zia cheu tunla ka rilru khoye me mai chu daniel bung ni na changsum ni pretem ni ta Kaldai mi fingten Nebuchadnezzar mumang an chuak zo si lova hriat ngai na mi ringta an lova Nebuchadnezzar an kamumang in hriat chua arhil fiana min pek lo chuan ka that vek don chu ni tia thei topin an bei poin an hlo chamta te chuan in tha tur thua peta ni chumi thu chu Daniel an lo hriat vele chuan lal chuan in chu order chu ti hlotling ri mai lo turin lo ngak hlek turin ti an ngin kha kan la khethawanga ti chona thiante pathum saragate mesagate le ben ni go tene an pin dan chunga lutin pathian chu ti tak zetin tong train an awa atopa chon pathianin athruk an thil ria do chu a khilta Nebuchadnezzar mumang le a khil fi an lam Daniel hnênah a khil fi ta akhil ta ni kham chuna chon Daniel lo Nebuchadnezzar hnênah chona lo kala heng I thil ti te hi I thil phu te hi mi hring tan chon hriat chorol re ti thei rol an lo ni ma sala chang ka du ta ka cha ni ma sala vana pathian thilin thup te hriat tir thin a omani ti vana kian pathian a oma Vana pathian omani ti kan hriat chuan kan phurrit le kan mang an na saber noya po cholhadam na le thlamon na kan muthin hei Daniel tingai po hian ama mi mal pe hi chuan in sakei bak nei puk chunga Zevanena tong trai lu tlatova in Jerusalem lam hoya atong trai lu tlatova ngin sakei bak nei puka an pai lu khan an pai lu don poin an pai lu nuwa po an nuwa Nebuchadnezzar na aron ko chole nuwa po vana pathian omti arkhetlat chumi vangchana samre renglova sakei bak nei puka po vana pathian omin atlamona ni saragate mesagate le abet nego atikha miliman chibai vedu lo wangin mei pui sa thei to pan pai lu lai khan an thlapang reng lo Nebuchadnezzar ne nan se lalpa he mei pui ta hi kan pathian chon min chan thei ti kan ria tin min lo chan ta lo po ni sala I milim ma chuan kan kun don lo ti riang che an tingamani mei ala mei pui po adu chuan chan thei tu vana pathian om tien ria tina lo chan lo poin chan tha anei wangani tien ria vana pathian om kha an thamon pui ani Joseph khan tanin chunga potifaranu puina so pui tuma athem na sata ado lui khan ado khan potifaranu pui ti thin rim hlawam tur zer haren te chon lungin chunga chon anda tenge ya rei tak lungina anda khami chung zong po khan vana pathian omani ti riat na khan achel tada a base na bolo kan hnênah lo kaluna keiman ka chawlhtîr ang chu lali Isua Krista bel te chuan chawlhna hadam na thlamon na an muthin ani tunlain kan rama te thina le lusun na te chiat na charang thangin min tlang bo na sa hle he kumin fura po in chimte ram le leimin te a hun lo ta ka thi te thin dot zut mai wangin
lusun nu le lusun pa Mizoram ate heng ai so la ting e hian an vatam em mi ringina in thamona in nem zo chinelo amaro chu lali Isua Krista ke bula ron kal na chang chu ri le chuan keiman ka chawlhṭîr ang chu ti hi kan thlarau tan kan nun tan halam na le chawlhna kan mudon ani hei chang som ni pakona chon ka nghâwngkawl ba tu la kan hnênah rilru thuhnuairawlh le inngaitlâwm rilru inngaitlâwm tak kan ni hi tichuan in thlarau tan chawlhna in muang atia kan soi ton khan a nghâwngkawl ba chu ama zui tur in tuk lut an hnênah in commit tina ani a atana rinom tura in barlut te lali Isua Krista nung kan zui hian azirtir niturin kan in pawh a sikula kan in admit ve tina ani bok ani chu lali Isua Krista sikul hi ngai to chingula khovela sikul ro pui berle thaber an ringot mai ne hei khovela hi an zirna ro pui tak zirna in Mingthang University ro pui tak le Mingthang antama hei mesawina kanan riad lar ve po Oxford University and te Cambridge University and te akan riad lar te siam lo po Yale and te Harvard te Princeton te University lar khovela hina lo tam khom mai khovela zirna ro pui le zirna sang kanan riad lar zong po hian bil khom thin mai la lal Isua Krista sikul aya thale chunung hi alom reng lo mai lal Isua Krista sikul te ro pui tu chu amma azirtir tua lal Isua Krista hi alo nia mani lo khan St Paul's skula an kumtob loman semna tele an ngemo functiona te tin so baka chonin kal hlui ho alumni an tia chung ho te in office an honna te tel ve tur min soma loman te kavasim vea tin so baka chan thu te kavasaya St Paul's kula khianin kum sang zo som nga panga Paul riat zirtanin matric thing kapasa tin ka sir zo no te po rilru te kan sir tir ve zok rilru te tak St Paul School hi katan chona hluem em maya a hlut na chu brother Godfrey khati laya zir tir to ro pui thei to pakha a hen master aniam tun main sikul danga te ka local to thina nuam ka ti deu te nuam lo ka ti deu te po anom amaro che St Paul School ka han ka brother Godfrey noi ka han sira thil dang lam em so ni tin mai class kan ni piang le dar kar tin kha nin che soi lo nuam lo ti ka nei re rang lo va tin class kal lo ka la va tin dam lo na va nga sikul thu te kha ka wi em a hreom ka ti class kal khanuam ka ti brother Godfrey min zirtir tu that le ro pui vang ania zirtir thi me ma no pangte fui dan inspire dan thi ama atul huna mi han zil hau dan le fui dan te discipline le ko dan te thi ama tin no pangte mi chon chai pe ya tin class an zirtir reng mai khap Roman Sikul ti kan votin St Paul School ti ropuyet ti hlotling to brother Godfrey khan chiang brother Godfrey and ron holo selangin kharilaya mingle tu na mingang hi aphu phreng lawang lali Isua Krista School ti ropui tu po amma lali Isua zirtir tu khani lali Isua hi chandam tu ni lalani pathianani ti du lo poin khovela sa khudang tele pathian om ring lo hiel te po hian zirtir tu ro pui to pani ti tal chu an oi veka azirtir tu ni na chon tu main dem na tu ran thelo lali Isua Krista kha
Sikul ti rawh pui tu ani Christian ni ti nuam tu Christian sa khoi sa khodang zong ai adang lam big na po ama lali so hi ni mai sadhu sundar singh akamana Sikh sa kho in Christian sa kho in letta khan mi then katin an ron zo ta Sikh sa kho pui tling tak le ro pui tak zom tu le Vanlal ni enge ni Sikh sa kho mu lo Christian sa kho cho ni mu ta ka I in le ta ngot nei ti an zo chuan sadhu sundar singh chuanin thil pathum chau a om Sikh sa kho ka mu lo lal Christian sa kho na ka mu chu pakhamna chuan Isua Krista padina chuan Isua Krista pathumna chuan Isua Krista Sikh sa kho Isua Krista ka mu velova Isua Krista avangin Christian sa kho hian ka inlet ani atiala tir ko pola pon chu chang choi khop mai Philippi mi ten hnênah lekha thona hriat a chak ber a soi ur em mai chu Philippi bung thoma khanin tir ko polan ati Isua Krista chanchina a hriat cha bung thum chang so matang khan siranga Athinan pui athin ama nen athole na thil ti theinan nen atur na thom pui na nen ka hriat theinan mizo tonga kan le nin na hi chonin a hriat thiam har dewa tir ko polan sok sei uwar do chu lal Isua khan thil pathum hriat do ania amma hriat kha adu ani sap tong sun oh that I may know him Tia ka amas sa beranda ni kini nanunung berakan data kahi ama kahriat theinan that I may know him ama kahriat theinan athinan puya tiin athole na thilti theina po hriat kadoni adi pola na hriat adu chu amma kha ani Lali Isua Krista zuitu kan ni lali Isua Krista Sikul akal kan ni chuan ama kha min zil tu ni mai ba kha ama kha kan zira kan subject poimo berania ama riata kha ni a Sikula kan kal chan ni mi chan chin a tho ya hriat le an ma ni tak hriat hi thodang dai ani tin mero puite chan chin ral kha ta lo hriat mai le an ma ni zui a hriat chu thil dang dai mai ni voi kha chu pawh hianin khopuyan kal na general ming thang tak mai milim an va muwa afa pa chen chuang tak mai na pa hnênah ka pa university he general ro pui chen chen hi ka chiara ka ria sin atia apa chen dam do hian ke chu an nuaya Indo puya kalau thok to thina amma ka ria sin le khabo chan chin hriat ngot ai chon an nuaya thoka an nuaya Indo nam muna ama zuya hriat chu alo ril zok le mai ni General Montgomery chan chin kha ka ngai sang thina thu soina de khin thu rem chang ta khi om thina ka soi ve fo ni Canada kakal tumin John Linjana Shillonga kan missionary nu pi Linjari kan ti mai thin nutrapa oma nilengin min roi vela munum te min en puya motorin Vancouver kan lengkol vela ni Montgomery chan chin chu akhato hian kan sei vele bau thina na hina chen John Linjara khan Vanlal General Montgomery kha General Ropui tak ani reng sin an nuaya kathoka kanunau hi athen hemi changrualam American dele British ho lama kan tanga tin kanunau then khat kha German lama an tanga anui zathak ang renga ka nu le pa tan chen chong chai dan po thiam har khop maya kini se Canada kan pem to fangin Montgomery noya kathoka atia
Montgomery chan sin kha amit nge a mu le no e thoga ne wangin chan sin kha personal khia ta lo tam na samai chara chuan a thu le khabu chi ra ve mai thin tan chon soibel tu rom to rang rang lo ani chuan ama ria a no ya thoka a zui ani chumi riat na chuan lali so sikul kal ta chuan Isua Krista hi an ria ni voi kha chu in khom na pakara hian actor ming thang lem chan thiam ming thang tak mai hi a oma chumi chuan sam som ni pathum na kha thiam e main an soyani recitation soyang hian robuyan te kutan beng thum lo mai ni chidin honi vel chorin khala kila khanin pastor putar sam te chu lo sermon 14 ti a riat akha avamoni ngoi te kapu sam som ni pathum nei riati ka fechianga ron sei ve te a atiem ani kha ron ding chuaka niamule atiem sang kha tanga top thlen an sei ve ta ni chu a sei to pa chon kut beng thom lo nema sela kha actor pa khan han ena mitui khalo sur zung maya mitui kara aron ban phia pastor keichuan asama kahria nangero chuan aberam pawh ilo riani aron tiani voini henli so sikula chuan amma subjecta kan ni tin khovel chan chin history the astronomy tiin bring the philosophy lali so hian mi zong ai na thiam asiam tu ni tlata amai ro lali son asikula chuan nun dan min zir tirani khovel riat na satli hi kan riat adu to lova ke zong nun an nei nan tam ta kan nei nan local kani atiang khan Kirko Polan ketan zong nun hi Kristani sia thi po lok na ni tiang khan lali so sikula chuan nun kan zira nun dan kan thiam thina ni tinama chan chin lali so na sei ro pu yem mai chu thuhnuairawlh le rilru inngaitlâwm tak kan ni hi atiam saptong le lina chuan thuhnuairawlh ti hi gentle tinan let fova rilru inngaitlâwm tak ti chu humble ania gentle and humble lali so Krista hi minun nem zai damle rilru inngaitlâwm ani gentle ti tang chun gentleman ti lo chua kania gentleman ti English literature angai nom na chu kumsang ka kumsa bisom prukna tang khan omsia adang lam thret chung song chu fana kan ngai to man longa amaro chu gentleman ti ril fiana thabber chun te lom Kumi Asheville, North Carolina, Wake Forest College, and Professor Tiin, Professor Petit, and Asheville, Nghaka, tabbera angai, and he keep in inngaitlâwm. Gentleman, Chotilam, midangte chat natur le hlim natur, ngai to ring me hini. Gentleman, midang aya adanglam natu. Ani chuan bidang te chat natur le hlim natur hi angai to ring ani mi zo tlom ngai na dik tak nen po khanin ain zul om le mai lali so Krista hin ke hi gentleman tak tak ne minun nem le zaidam thuhnuairawlh atul hunaro chuan thin rim ngam mi huai sen thuta ka ding tlon chu ngam lali so khani ama zui tu de chuan an nung chang an lathin ama zui tu de chuan an thlarau tan chawlhna an muthin lali so Krista ang ni hi aropu yasin America Raman State pakhat Tennessee an tiaw khuan hin son ten musit em lai son ten khovela chan ve ngai reng lo lai khanin lerol pakhat son annu po ina apasala apa chu an nei ngai lo wang apa mel po mlo pa rmi lo kha alo omveni
Sikul ala mi te du ti du dale ti nom na allo na sa ka hu phur bele khovela rom ke ti ber chu in rin nit la ya kan khokot thler kal tlang hi ni thina ti lali shorin ta wangin in khom lo adu si lo chol ni tuk tin hian in khom kal tlai lui zia mal som na soi mai na chuak zia tu ke ro chu mi khwal thu soi tu nei khanin mal som na benediction na soi tu rakha at puang lo nghe ni soi rang lu tu ka tichuan chawlhtír chu chuak man lovin mi pui zing a khan om ve ta ni sa pho chen an ti danin kong kharbula chu pastor thu soi tu chalo dinga local ho kha lo che bai zela chawlhtír lo ron kal vele chonin alo han chi bai pa khan azuk adahra henin azuk ko a tu fangi ni an ti anh em pa por hello son đi tan sơn anh giặc khắp ô thứ xây tu lệ dễ lên min thì nom nã đón mò ati lại khan cái kia chứ ipa iang tlat Vanlal fa mi piang thar ini cái kia tlang val ipa ro avangin I hau sa sin I ro itan claim ro atia chira chana chut langwal ben hu parakhan kapusok mai de kaparo claim to romanimo pathian ro khom tur kanino khovela kadam chunga sentence khat thupoi mo ber ka khriata lo nita te chona to zongin Tennessee governora alo tangta Tennessee state chuan an governor tan son an thlang ti kha America pum pui alo thang so kha chu ben hu por chan pathian kha amanga ye mawangin chonit lai tin khom ban vele hian highway bula hotel le restaurant da khan alo kalapian alo chibaya anjinga minin nga le ka wathu ve akal don chon ben hu por khania pathian in mal som chu ro se te o ben hubra governor son an ti thin pathian ring tu pathian choi moi ta ka khamo min an ti thin ani thuhnuairawlh le rilru inngaitlâwm takani hi in thlarau tan chol nain muang lali so sikula izirveng o an nek nung izeng o pathian in at humal som ro se amen